Hi guys, welcome back. Cái channel là câu lom du lệ sẽ với video chuan BAWNGSA awesome takasiam dan kawan tilang do ni. Chuan cái thiếu bộ tu pe hi nimbu purunvar so thing chi le ai eng te an ni. Ta hian in du chuan in meat masala emo masala rim nam shim shim masala du mi ni chuan in te thea. Ni chuan ai eng che kawan hang don ni. Chuan kan BAWNGSA te kan lo chananga. Purunvar le so thing te karot te langa karon ve liang. Ai tiang size ang ve hian ka chanta a chuanin ai eng kan lo te langa chi pian khat le tim ang vel ai eng ko chuanin hei hi purunvar le so thing khan ya ti hang ka tel top don lo atu hi ka so ranga chuanin nimbu hi ka sor bokanga pakut ka sir fai to a purunvar le so thing ka rot sa kha tian atu hi ka sor don ni tian kan sok nga hian kan lo chak zo to a container a hianin kan da ang container man hi a hol tek tur ania pol tur ang te chu ka pol zo to a ti hian fridge san khwain ka da nga atu ka kang don ani tian san khwa fridge kan da nu in pela da lu to pa atu kan chuang kang don ani hetia zan ko fridge om hianin a hnip du ni hei ti han tui khula pai cheu ta khu akang vek nuwa chau tel kan thak do ni kang ma chu tian kan chuang char charang ole hei atui ron chwa bel bel zela kan sil na tui asa alo bet katime ang ka tian aron chuak china ma se hei hi akang ma chu tian me hi her hiam loila tian chuan char tu ni i muang hianin khu tu akang vek to a tui pai dong rong kha akang vek to ni tan ti hian tel kan lo le lu tonga roast tur ania tui tel hi ang ti tam deuh hle kang ti hian medium hi da kan da anga a min ma chu kan ur cheranga chuanin ka chok ve zo zo panga a min thleng ur char ni me tel kha thleng ka ti dewa ka tel bela yan a tel bel se thei ni du ta za kham no chuanin e china nge hin ni hin la tuk macam alam ni saya tuk lah kayak itu apa no lang hal tu kan cari wala ni jangan lang oleh orang oleh kan BAWNGSA tu min to hai bur faya inda changa tel ni tenen tia inda lut ve kanga radio da chat thei bokani oleh ka video tim lo thia section wangin kaloma chuanin mithai ni chamila subscribe sa ve nge don nia bye bye